Nutella tui taka siam dan tilang le nga hian tomato kang phota kang zar kada chumek nuwa Nutella hi ka chhum hmasa chhum tui kha ka sor veka chuan sor fu kha red chili tenen ka met le a chuanin tomato ha ka kang hmasa zawka nuwa Nutella hian ar tui pum hnih ka tela in ka ti koi veka chuan chi tlem al tui tok turin ka tel boka red chili nen tomato tel ar tui nan ruat lem khop mai ti hian tui em mai do ni ei china tui tuk a thak deuh sep boka